Ben te thil tawn mak chu tuna ka rawn sawi tur hi keimah tawn a ni lo va, ka thianpa tawn a ni a, ka thianpa in min hrilh ang hian ka rawn dah mai ang e. PWD ah hna thawkin ka awm a, kan quarter ah hian mi pahnih kan awm a, ka awmpui pakhat hi hemi zan hi duty zan a ni a, chumi zan zing lampangah chuan ka muhil tui lai chu mawlhtu nei ang mai chuan ka harh hlawl mai. Ka chung zawn takah chuan hmai dang var vek mai chuan hnai set sawtah milo melh reng mai a lo ni. Engtianga rei nge ka mutthilh chhung khan milo melh tawh ang tih hriat a ni lo va, chutianga chu hmai dang var vekin milo melh reng a ni tih ka hriat chuan ka phu zawk mai leh nghal a. Keimah chuan hlauhna na men lo hian min man a, au chhuah vak ka tum a, mahse ka au chhuak thei reng reng lo. Ka kha chiah ka khawng vek mai bawk a. Chutah min melhtu chuan ka rilru chu hria ni awm tak chuan a lu chu an thing leh ta deuh deuh. Ka hlau tawh lutuk awm ngaihna hre lo chu ka chiai ti tih tawh bawk si nen tanpuitu au te kha ka nap tawh a, mahse ka kha chi vek bawk si. Ka mang chu a ang ngei mai le. Hlau viau ve ti lo chuan kei pawh chuan ka en let ve lo thei si lo va, thlan tla phungin khur ngawt ngawt chung chuan ka melh ve ta ran mai a. Chutianga rei tawk fang kan inmelh hnuah chuan ka hlauhna avang chuan ka khawhmuh chu a lo fiah lo va, a thim ta tial tial mai. Nikhua hre lovin ka awm zui ta nghal a ni. Ka harh leh chuan khua lo var vek tawh a, ka tho va, Ka hmai te ka phih hnuah tih tur tul zawng zawng ka tih zawh vek hnuah chuan ka riahpuipa lo haw hnenah chuan zan liam ta ka thil tawn te chu ka lo hrilh a, hemi ni lah lah hian quarter luah tur dang zawngin kan hmu ta nghal bawk a, kan insawn lut nghal ta rawk rawk mai a ni. Mi dang dang ka atanga ka hriat dan chuan kha quarter luahtu dang ten an sawi dan chuan zan reiah bathroom in hawng thawm te, duh hun huna kawngka in kik thawm te, han hawna engmah ni leh chuang si lo te an lo hre tawh thin a ni awm e. Keimah thil tawn hian han chhunzawm ta mai ila, kum sangkhat zakua sawmkua pawh ka kum kha a ni a, A ni leh thla tak erawh ka chiang tawh loh na chu chawlhni zan a ni tih chu ka hria. Hemi zan hian ka thiante pahnih nen zan dariat velah kan khaw bula khaw pakhatah kan thiante nu leh pa inkhawm bang kan va lam a. Ka thiante pahnih hi chu a hma lamah an tlan dun a, kei erawh hnung berah ka tlan a. Chutia kan tlan chu kan khaw thenawm thlen dawn hnaih a kuari-ah chuan ka scooter chu a rawn thi ringawt mai. A mak chu ka ti ve ang reng khawp mai a, a chhan chu current kal a tha vek si a, switch te kan off a ka nawn leh thin a, a la nung thei ta chuang lo. A kil switch a niang tiin ka on a, ka off leh thin a, awmzia erawh a nei thui lo hle mai le. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, chiang lo lai tur awm ka hre mai bawk si lo. A tawpah chuan ka running a, quarry zone ka pelh chuan a nung ve leh mai bawk. Khua pawh chu kan thleng ve thei ta hram a, ka thianpa nu te inkhawm bang pawh chu kan lam zui ta nghal a, kan haw leh nghal ta nal nal mai a ni. Haw lamah pawh chuan a ngai teh bawkin a hnung berah ka tlan leh a, mak deuh maiin Kuaria bawk chuan scooter chu a thi leh ta. Current erawh a la kal vek tho va, kan running leh chhin a, chutia kan running tak tlauh tlauhah chuan a nung ve leh mai bawk a. Mak ka tih deuh mai chu kuari huam chhungah chiah chiah khan a thi zel mai a, kuari zawn pelh hnua kan khik leh pawhin pangngai tak chuan a nung ve leh zel thei kha a ni a, mite angin dawi zawk zawk ka ni lo va, ngaihtuahna fim tak pu mi ka lo ni bawk nen ka inngaihtuah hlauthawng duh lo va, ka intipau khauh lui ve tlat kha a ni a, chuti ni lo se eng eng emaw ka ngaihtuah anga eng thil emaw niin min tihbuai zui ngei pawh ka ring. Chutianga buaina engmah pawh tawk zui lova kan haw, ka thianpa te in kan thlen chuan ka sawi chhuak a, anni pawh chu ka buai ang tho chuan an lo buai ve tho a lo ni. Tun thlengah ka ngaihtuah chhuah chang hian a mak ka la ti tawp thei lova, khatianga a ruala a hmun ngai chiah chiah scooter pathum khatianga an awm ringawt mai kha enge chhan ni ang? Ka thil tawn dang hian han chhunzawm leh ta ila. Champhai veng pakhata kan awm laia kan chhungkaw tawn hriat hi hlauhawm lem lo mah se a mak ka ti ve em a. Chu chu ka rawn tarlang ve dawn a ni. Kum 1994 kha a ni a, hemi kum hi kan chhungkaw tan chuan chhiat kan tawh nasat ber kum a ni hial awm e. Kan vawk bul lai zawng zawng te chu an thi fai vek mai a, kan chhungkaw eizawnna ber an ni si a, a hrilhhai thlak duh khawp mai. Chu chu kan chhungkaw tan chuan chhiat kan tawh intanna chauh a ni ngei ang le tih ngaihna reng reng kan hre lo va, March thla a lo inher chhuak a, ka pa thianpa Pu Sena te huanah hian tik kui saka inhlawhin kan awm a, heti hun lai vel hian kei chu naupang harh tha leh harh vang tak an tiang hi ka ni ve a, ka chhungte pawh hian min veng seng lo lek lek thin a ni awm e. Hemi ni hian Pu Sena te huana tik kui turin ka nu leh pa leh ka u mama te nen chuan zing hma takah kan kal a, kei pawh chu min hruai ve zel a. Huan kan va thlen atanga reilo te ah chuan tik te chu a chi tha leh tha lo thliar hrang turin ka chhungte chu an bung nghal mawlh mawlh bawk. Chutianga tik chi thliar kan buai lai chuan chhun dar 12 a lo ri ta der mai. Ka nu chuan chhun chawfak hun a nih avangin thlamah ei te han rel a, reilo teah chuan a han rel peih mai a, min rawn au ta. Chutianga chhun chaw kan fak tan dawn vel tihah chuan ka farnu aw chuan, Ka pa, kan in a kang a nia tiin vawi thum a rawn au a. Chumi hnu reilo teah chuan kan kawmthlang tlangval aw ni ngei a ka hriat chuan ka pa hming a rawn koh leiin kan in a kan thu chu a rawn sawi leh ta. Chutianga mang ang au aw kan hriat reng takah chuan ka pa ngaih chu a tha thei ta ngang lo va, haw chu rawt ta a ni. Kan haw a, kan veng kan thleng chu kan in chu a lo kang ram vek tawh lo ni. Kan tan chuan chahna nasa tak a ni, chhiatna nasa tak a ni tih pawh hai rual a ni lo va. Chutianga kan in kang zo vek tawh chu kan chhungkua chuan kan uiin hreawm kan ti kher mai a, mahse mite hi kan chungah an tha hle mai a. Kan awmna tawk tur chu hnatlang meuhin min sak that sak leh nih chu an chungah pawh kan lawm khawp mai. Mahse thil pakhat mak deuh mai chu a hnua kan hriat leh danin kan inkan hun lai vela kan inkan thu min hrilhtu ka u leh kawmthlang tlangval te an aw ni awma kan hriat khan min lo koh miah lo a lo ni. Anmahni kan zawh lahin. Sipai kawng bo ang maiin an bang bo nasa mai si a, a chhan chu khami ni khan ka u kha a lo leng chhuak daih a ni awm a, chutah a haw chuan kan inkan thu chu a hre chawp chilh ve chauh a lo ni. Chutih rualin kan kawmthlang tlangval ah ni se kan thlen hnu lawkah a thleng ve a thlen ve chauh thu a sawi bawk a, mahse Ka pasena te huana awm keini pali kha chuan chiang lutukin kan hre bawk si a, a ngaihna chu kan hre lo ngei mai. Tun thleng hian a mak kan ti bang thei lo va, khawvelah hian ramhuai te hi an awm ngei tih min rinhneh tir bur mai thung. Hemi kum vek June thla chuan kan upa ber hmeichhia hian min boral san bawk a, khang kan thil tawn mak tak tak te kha tun thleng hian mak ka tih hi a la bang thei lo a ni. A tawp ber atan ka thil tawn ka hlauh em em hi kan dah ve leh ange. Kan chhungkua pawh Champhai veng pakhatah kan awm lai la ni a, mahse chu kan inawmna ber kher chu a chhiat rawp deuh tawh avangin veng thenawmah chiah chuan reilo teah kan insawn phei a. Chu kan inawmna thar chu kan awmna hmasa ai chuan a tein a chep deuh zawk mah a ni. A chhan pawh kan chhungkuaah hian member paruk lai kan awm ve a, kan insawn atanga thla nga lai a ni ve tawh tihah chuan vawi khat chu dawra ka kal tur hi kan inhnuai atang chuan hmeichhe rum ri chu ka hre ta tlat mai a. Han sawi kai leh luk ila, kan inawmna hi building chhawng thum laia sang a ni a, keini hi a chung bera awm kan ni a, Kan awmna hnuai chiah chu kawhniah siam a ni a, a lehlam zawk hi vainu parek te hian an luh a, a lehlam hi chu mi pakhat hian a dawr thil vel dah nan chauha a luh a ni awm e. Mahse hetih lai hian vainu pa te hi an khaw lama an zin lai a ni a, mak leh deuh pakhat chu room ri ka hriatna lai chu dawr bungrua vel dahna chu a ni a, a tirah chuan engah vak mah ka ngai lo va. Mahse, a khan mawi tawka ka hriat reng takah chuan mak ka ti tan ta khawp mai. A chhan chu he room ri hi ka hriat apiang hian ka chhuk thlak lai vel hi a ni tlangpui thin a, mak ka ti em avang chuan ka u chu ka hrilh ve a. Ani erawh chuan. Engah mah ngai lo va, i bengchhe ri mai mai a nih chu, min lo tihsak leh mai thin a. Mahse nikhat chu ka u hian ka thil hriat thin chu ka bengchhe ri mai mai a lo nih loh zia a hre chiang ve ta alawm. A sawi dan chuan nikhat chu keimah chauh a kawm lai a ni a, ka chhungte ho chu an chhuak vek a, ka nuite nen chauh kan awm a. A hrik chu ka insak a, ka en lai chuan ka nuite hi kan kawngkhar lampang melh chuan a ngur ta chhur chhur mai le. A hrik ka lo en tui lai ni bawk nen ka nuite chu i bengchheng ti chungin ka tho va, ani chu ka pawng kang lup mai bawk. Thutthleng lampang chu ka pan phei pui ta. Thutthlengah kan thu chiah tihah chuan ke pen thawm ka hria, ka chhungte an lo haw tawh emaw ka ti a, ka tho chhuak leh a, kawngkhar lampang chu ka pan a, ka pan phei lai reng pawh chuan chu ke pen thawm pawh chu ka la hre reng bawk. Ka nawmna a chung ber chu a rawn pan ngei a ni tih pawh a ke pen thawm lo hnai zel atang chuan ka hre thei a, mahse kawngkhar ka va hawng chiah tihah ke pen thawm chu tawp ta daih mai le. Mak ka ti khawp mai a, a chhan pawh kha ke pen thawm khan kan kawngkhar kha a lo hnaih tawh tih chu a thawm neih dan atang khan a hriat tak zet a ni. Hmanhmawh tak leh rang tak chuan ka chhuak a, tumah hmuh tur an awm lo va, birukna hman pawh awm lo hrim hrim a ni. Ka ngaihtuahnaah chuan kan inhnuai vai nupa te hi an lo haw ni ang a, kan ti thla rawk a, ka zuk en chiang nak chuan an in chu tah laiin a lo inkalh bur mai bawk si a, mak ka ti ngei mai. Vai nupa te inkawngkhar hma ka din lai reng chuan a lehlam chiah mi pakhatin dawr bungrua dahna atang ngei mai chuan hmeichhe rum ri chu ka hre leh ta thut mai nih chu. Ka nauin rum thawm a hriat thin thu a sawi lai kha ka hre chhuak uar uar a, ka hlauin kan in lamah chuan ka tlan chho nghal thuai a, kan in ka thleng chu kawngkhar pui chu ka kal nghal thuai thuai a. Mahse, chu hmeichhe rum thawm chu kan in a rawn pan tih hriat takin a lo hnai zel a, ka hlau tawh ngei mai. Ka rilruah chuan tawngtai a lo lang a, ka tawngtai ta tawp mai a. Ka tawngtai lai te chuan kawngka pui lo kik ri te chu ka hria, ka tawngtai lui zel a, ka hawng ngam mai lo. Rei lo teah chuan ka nui min au ri ka hriat takah chuan ka tawngtai lai chu ka tawp a, ka hlauhna te pawh zia ta deuh. Kei chu ka tho chhuak a, kawngka pui chu ka va hawn sak a. Mahse, ka nu bulah erawh engmah ka sawi chhuak ngam ta bik lo a ni. Khami ni tang khan ka nauin rum ri hriat thin kha a bengchhe ri mai mai ni lo zia chu ka hre chiang ve ta chauh a ni, tiin a sawi. Zothanmawia thil tawn te. Thingtlang khaw pakhata awm kan ni a, kum 18 ka nih kum ni tain ka hria, ka chiang ta chiah bik lo va. Kan thenawmah hian Pu Sawma kan tih te hi an awm a, tukhat chu a pum a rawn na ta vak mai a. Chutianga a pum rawn na ta ringawt mai chu a chhungte leh an thenawm hnaivai te chuan han tih ngaihna vak kan hriatpui lo viau mai. Damdawiin han panpui dawn ila an khawsak a harsain sum dinhmunah lah ni se an pachhe ve ang reng si a. In lamah an in enkawl ta ringawt mai a, chutiang chuan an in lamah an theih tawkin in enkawl mah se a kar thumnaah chiah chuan a boral ta. A boral hnu kar khatna atang chuan a thla hmuh leh mumang lama hmu tawk chu an awm ta nuk mai le. Kan thenawm nu phei chuan a rapthlak thei ang berin a lo hmu ni awm a. Zan khat chu tlangval pakhat a thiante nena chaw ei khawm haw tlai fal bik chuan Pu Sawma te in a kal pelh chiah chuan kawng sira Pu Sawma ngei mai lo dingin a lo chhiat khum vak mai a. In a thlen hnu rei lo te ah chuan a khua sik nghal ta hluah mai a. Zana mutui lai te hi a rawn au chhuak leh chiam mai thin. Kar khat a liam leh meuh chuan a rawn tha chhuak ve tawh a. Chutianga that leh deuh hnuah chuan a thil tawn chu hetiang hian a sawi ta a ni. Khatia kan sawi kham kuhva lei tura ka chhuak kha dawrah chuan thu muang fal deuhin kan ti ti a. Sana kan in chu a lo tlai tawh fu mai a lo ni. Ka haw ta vat a. Khatia Pu Sawma te in ka pel phei chiah kha kawng sira mi pakhat lo thu ka va hmu a, mak deuh maiin keimah chuan min mawlhtu a awm a, en chian chak deuhna te chu ka nei a, ka va kal phei a ka va en chiang chu Pu Sawma ngei mai kha a lo ni. A thu lai chu zawi muangin a rawn ding chhuak tual tual a, min insiam chhiat khawm ta hrep mai a ni. A ril te chu phawrh a, a awrh a. Khawnge, i ril te pawh kha ka lo phawrh ve ang e, a ti a. Min pan hnai chu ka mit sulh mai. Nikhua hre lovin ka tlu ta mai a ni, tiin a sawi. Zan khat chu ka nula rim hi ka haw tlai deuh a, dar sawmchho bawr velah ka haw a. Chutianga ka haw ta chu ka haw kawngah chuan ka zai phei pah rut rut bawk. In ka han thleng chu ka nu chuan light a lo off vek tawh avangin a thim khup mai a, a thim avanga light on na tur tapa ka hawi kualna lamah chuan kan tap chhakah chuan mei eng hliah zawnga mi lo thu dum run chu ka han hmu a, enchian tuma ka han pan chho hret chu chu mi chu a lo che ta hrut mai le. Chutianga chet hrut pah chuan ka lam chu zawi muangin a rawn hawi a. Mei engin a chhunna karah chuan a hmel chu ka va hmu thei ta. Pu Sawma ngei mai kha a lo ni. Chutianga kan inchhung ngei maia Pu Sawma kan hmu thut mai chu ka inrin hma chuan ka rak ta chiam mai a. Ka rak thawmah chuan ka chhungte an lo harh ve nghal a. Ka nu chuan, Bawia, eng nge ni ta? a rawn ti chhuak a. Kei erawh chuan aw khur dar dar chung chuan Pu Sawma ka ti tham ṭiak a, chu bak engmah sawi theiin ka awm lo. Ka nu hmaah chuan ka tlu zawi hnawk mai a, ka nu te chuan khumah min zawn phei a, min buaipui nghal a, kar khat hnuah chuan ngai ka awh ve leh thei ta chauh a ni. Ka chhungte pawh hian tun hnaiah Pu Sawma thla hmuh an tam avang hian min hrethiam hle a, kei pawh chuan kha bak kha Pu Sawma thla hi ka hmu leh ngai ta miah lo a ni. Motor chhe siam zira Aizawlah mina ka awm lai a ni a, he ka thil tawn mak leh danglam tak pawh hi chuta ka awmna te in chu ka tawnna hmun chu a ni a, vai an ni a, Kristian pawh an ni ve lem lo. Naupang pahnih enkawl lai kan nei a, zan mut dawnah hian Kristian hla bu chhunga mi ka sak sak thin a, mahse anmahni erawh hi chuan min sakpui ve ngai lem lo. Hetianga an fa naupang An fa naupang tak tak te Pathian hlasak hmanga ka awih mu thin chu anmahni vengtu ti mai ang. Thlarau pahnih chuan an thin chu ka ti rim ta ni tur a ni. Ka mumangah chuan an rawn inlar ta sek mai a, ka awmna i rawn kal a, kan naupang te Pathian hla te lo sak sak a, Bible i chhiarin i tawngtai thul. Kan hrem dawn che min lo ti a, a tirah chuan engah vak ka ngai lo. Mahse, thil kal dan erawh a danglam tan riauin a lang a, a tu zingah chuan a hmani lama dam tha em em si kha ka khua sik hluah mai a. Damdawi na chhawkna te han ei mai ila, dam tih reng reng chu ka nei thei lo va. Chutiang te ni takah chuan tiin ka pi chu ka hrilh ta. Ani chuan an puithiam hnenah va kalin ka mumanga an sawi hmang chuan an puithiam chuan a lo hmu lawk vek mai a lo ni. A lo hre lawk vek tihna a nih chu. Inthawi turin min ti a. Ni thum hnuah chuan ka pi chuan thlarau min tinatute hnenah chuan ngaihdam dilin a inthawi ta. Chumi hnu tang chuan ka dam ta hmak mai a. Mak tak a ni. Kei minaran maiin tling lo tak chunga Pathian hla te sa a, Bible te chhiar a, ka tawngtai te khan a hneh thei tih hi chiang takin ka hria. Hetiang ka dam hnuah hian a ni thumna zanah bawk chuan ka mumangah an lo inlar leh ta. Chumi zanah phei chuan hmun dangah an thiante an rawn sawm khawm ni tur a ni. Min sawisa ta hrep mai a. Chutianga min sawi sak lai chuan van atang chuan thil eng var deuh mai pahnih hi a rawn thlawk thla a, chuti tang chiah chuan chakna ka nei ve ta. Min sawi satute chu an ke ah ka hnuk a, biakinah ka lo luhpui chu ka harh chhuak ta zawk mai. Chutianga ka harh tak hnuah chuan ka nin en chiang chu ka taksa hi hmun tin maiah chuan a lo duk cher chur mai lo ni. Chuti tang chuan thlarau sual ho chu ka hmu leh ngai ta miah lo a ni. Pathian chuan a mite vengin a tanpui thin a, khawi hmunah pawh awm ila kan rin Pathianah kan innghah phawt chuan kan him ngei ang. A tawngtu ni lo tan chuan awi vek pawh harsa ang. Mahse ka tawn te a ni a, ka theihnghilh mai mai hi ka ring tawh lo a ni. Kum sanghnih pakhat a ni a, Shillong khawpuiah college pakhatah chuan second year BA ka zirlai thil thleng a ni a. Exam ka nei hma vangin January ni riat niah Shillong chu Sumo in ka pan thla a, Sumo hi zan tlan, tlailam dar thum leh darli inkar velah an chhuak thin tlangpui a, tluang taka tlan chuan a tuk chawhma kan thleng thin a. Chu bakah Sumo ni lo duhthlan leh tur awm chu. Capital Night Bus a ni a, a seat ah khum fa tam thei em avangin kan chuang peih thin lo va, hetih hun lai hian transportation hi a la chau ve hle a ni. A tua pawhin kan pan ber kha a ni a, hetia kan sawi duhna chhan chu ka bialnu leh a nau hmeichhia hi Shillong lama awm ve tho an ni a, ani erawh hi chu final year zirlai a ni a. Class tan hma ve tur tho a nih avangin chhuk hma deuh pawh pawi an ti hran lo va, a nau kha a awmna tur leh a luhna tur te buaipui hma kha an duh ve tho hrim hrim avangin ka rualin an chhuk thla ve a. Sumo a tlar hnung ber mi pali thutnaah chuan kan pathum chuan thawl nuam zetin kan thu a, thlasik lai a ni a, a vawt em em a. Aizawl ai vawt la pan tur kan nih avang chuan puan nuam te kan sin thla a, kan inzawn nghe nghe a ni. Vaireng te kan thleng a, chaw te kan eikham hnuah chuan mut tumin lukham ka ngheng a, reilo teah ka muhil zui ve ta nghal. Mahse, mi tawng deuh lang lang thawmah ka harh deuh hlawl mai. Ka bula thu te pahnih ka nen chuan an lo mutui dun hle mai a. Chutah chuan Sumo lo ding deuh thup mai hi ka va hmu a, driver hnenah chuan thil awmzia ka zawt a, kan dinna lai hi Meghalaya leh Assam inrihna lai vel bawr a ni a, vai Sumo vai rengte atanga lo chhuk chu a lo accident a lo ni. Vai pakhat lo vak chhuak an hmuh avanga Sumo lo tlan apiang lo dang ding zel an lo ni a, Mizo pathum an tel ve thu leh an thih vek an rin thu te an sawi a. Mizo tlawmngaihna in Mizo tlawmngaihna in a ruang leh bungrua awm ang ang te chu Mizo mipa awm zawng zawng chuan zuk lak tur an ti a, kei pawh ka chhuk ve ta nghal a. An accident na zawn hi kham a sangin a bir thla vut mai a, an liamna zawnah pawh chhuk theih a ni lo va, a piah deuh fe rem deuh lai atanga chhuk tur a ni a, a thim em em mai bawk si a. Meichher te an siam a, kei pawh ka light ring chuan mipa dang pali nen chuan kawng thlang lamah chuan kan liam thla ve ta nghal a ni. Kan zuk thleng thla chu sumo chu a lo chhe hneh ngei mai le. Dam chhuahna chi zia zang a ni lo va, vai pahnih a vawrh chhuah lo zawng chu a lum thui em avangin an lo thi deuh vek a lo ni. An awm dan te lah kha a kawi sawiin thisen chu a lo baw nasa mai si a, Chutah lut pherh tep te, kak duai duai te, taksa in hma lam hawi si, lu in hnung lam hawi tlat mai te chu ka va hmu ve nual mai. Chumi rual chuan ka hnungah mi pathum hi an rawn thleng thla ve bawk a, an ruang te chu sumo atanga lak chhuah kan tum a, kan beih fan fan hnuah chuan kan la chhuak kim thei ta. Mizo pa ve tak mai pakhat hi a awm a, ani chuan remte ruat ta zung zung a, a thlang lawkah mau lo awm reng chang chu kan sat a, ruang chu an kut leh ke te kan phuar a, kan zawn chho ta a ni. Tichuan, mi pakhat nen chuan vai ruang chu kan kawt chho ve ta alawm. Kan kawh chho ber lu chuan min si deuh run mai a, a nuam lo duh ngei mai le. Mahse, khati hun lai kha chuan a hahthlak bawk a, tun hnua ka ngaihtuah chhuah chang hian mi hi a la rap titih thin a. Chu kan kawh chho vai ruang chu a chang leh kan thla va, a phuarna te a chat thul, a chang leh kan lum a, a chang leh ruang a lum thul. Vawi sawmai tam mah kan chawl chho va. Kan buai dun zak zak hnuah engtin tin emaw kawngpui chu kan thleng chho ve thei ta hram a, a hah pawh kan hah khawp mai. Ka thlan chu a luang nasa mai bawk nen thisenin min bual bawk. Ka t-shirt hak lai pawh ka paih phah hial nghe nghe ni. Chutah kawng chhak lama tui haw thla awmnaah chuan ka insil bawrh bawrh mai a. Chumi hnuah chuan thuamhnaw hran ka ha a, chulai hmuna awmte chuan police te an hrilh hre vat a. Mizo sumo pahnih leh vai sumo pathum vel chuan police te chu an lo awm a, keini erawh kan tum ram panin kan chhuak ta thung. Nilenga kan tlan hnuah chuan tlai thim thet thet unau hmel hai awm vel bawrah chuan Shillong chu kan thleng ve ta hram a, sumo chuan kan awmna kawt thleng min thlah a. Kei hi hostel ka awm a, mak deuh maiin kan thil tawn teh hrep avang khan hlauhna chuan min tuam leh thin a. Hostel ka thlen chuan fai deuhin ka inbual nawn leh a, ka inbual zawh a zanriah te ka eikham hnuah chuan hostel bul bar ah chuan whisky te ka lei a, ka mut theih loh tak hlauhin ka mut theihna tura lei ka ni a. Lo ruk tawh sa nak laiin kan hostel ka room awmna floor bikah hian keimah chiah ka la awm zui. Midang Christmas chawlh hmanga haw ho chu an lo haw ve leh lo a lo ni. Tichuan zanah chuan ka chhungte ka biak zawh hnuah chuan ka bialnu pawh ka bi a, inbiak pah chuan whisky ka lei chu ka khul leh zauh zauh thin. Ani chuan ka hlauh leh hlauh loh te min zawt a, inla pa chi ka lo ni bawk nen ka hlauh loh thuin ka chhang a, kan inbiak zawh hnu rei lo te ah chuan mut zai te ka rel ve ta a ni. Light te ka down a, ka muhil ve ta mai a, chutia ka muhil ta chu ka mu mang nge tak ram pawh ka hre hrang lo, ka harh ngei chuan ka hre bawk si a. Vaipa ruang kan kawh chho khan min lo din chilh run mai a, chiang em em in min lo melh kur mai. Vai tawngin lawmthu a sawi ni berin ka hria, mahse lawmthu sawi chung si khan min insiam chhiat khum ta vak vak mai nih chu. A khabe te chu a kuai bal thul, kei chuan han nam thluk tawp mai ka tum a, mahse ka che thei der si lo. Han melh ve tawp kha tih theih awm chhun chu a ni a, hnai deuh maiah chuan kan inmelh ta run mai nih chu. Ka khur nasain ka taksa pum mai chuan a sai hlawk hlawk mai a, ka sir lamah chuan min kal hual a, ka ke ah an pawt ta mai a nih chu. A kut te kha a vawh a an vawh zia mai chu. Ka phut nasat lutukna lamah khumawng lamah lu sawh burin ka tla thla a, ka khum hi bang nghengin ka hung a, mangchhe tan pawh tlak dal tur hi thingin tlem pawng chhuak deuh hlekin kan siam tir a, ka tawlh thlak lai chuan ka puan sin a inham tan ka tum a, ka ban ka vai buai lai chu chiang takin ka inhria, mahse ka lu chu ka lo sawhna deuh a ni ang, nikhua ka hre lo zui a, mahse ka harh leh thuai a. Khum mawng lam chhuatah ka lo la mu a, luhai burin ka tho va, light ka on nghal a, kan hostel neitu warden leh an naute chu ka au ta vak vak mai. Zing dar thum vel bawrah chuan ka au thawm hria chuan an lo chhuak a, gate te an rawn hawng a, ka room an rawn lut chu an uak deuh thawt thawt mai le. A ui lutuk an ti deuh a ni ang, tukverh te chu an hawng dar vek a, chutah ka thil tawn te chu ka hrilh fai ta vek mai a ni. Ka lu an han dap chu ka tukhum chu a lo pawng ur mai a, ka ngal an han en chiang leh phei chu chiang zetin hmerna hnu kut thla chu a lo lang kulh mai bawk. Chutiang te ni takah chuan tawngtai rualna te an neih zawh chuan an room chhuat a mu turin ka chho ve ta, a chhan chu keimah mut leh kha ka ngam tawh ngang lo a tin ni. A tukah chuan ka roommate te midang kan floor a awm te an lo chhuk hma chu. Hostel hostel danin a riah chhuah an phal lo va, mahse kei chu ka dinhmun atang khan min hrethiam a, ka thiante inluah lamah ka riak chhuak ta char char mai a, a hnuah pawh zanriah te hian ka mutna bulah vei thawm hi ka hre leh thin a, parda hlim miah lo a tukverh hawng ang te hian a rawn puar leh pawp pawp mai thin, a tirah chuan ka hlau deuh thin a, mahse hnuah chuan ngaiah ka nei a, a chhan chu. Min khawih leh tibuai zawnga awm lo vangin engtik laiin nge reh ka hre lo na a, rei tak chhung chu keimah awm kha ka hlau tlat mai a ni. Aizawl veng pakhatah hian kan awm thin a, chhungkaw member hi pali kan ni a, kei hi naupang ber ka ni. Ka nu hi chawhmeh zuar a ni a, tlai khat chu a chawhmeh zuar lo haw hi chauh hmel em em a, a awm a nuam vak lo a lo ni. Damdawi te chu ka han lei sak a, ka ei tir a, a mu hahdam ta nghal. Zanriah kan peih fel hnuah chuan ka nu kai thovin kan kil a ho va, kan eina te kan tih fel zawh chuan chanchin thar te kan en a, kan thu ho mai mai a. Chutih lai tak Dariat bawr vel ni tain ka hria, kawngkhar chu an lo pawt deuh thuai thuai a, ka va hawng chu tumah an lo awm lo. Min min fiam mai mai a ni ang tiin kan kal that hnuah chuan chhung inkhawm nei mut zai kan rel ta. Kan mut pindanah hian ka ute pahnih hi ding lamah an mu a, keini ka u nen vei lamah kan mu thung. Kan mut atanga darkar khat vel ni tain ka hria. Kan chawbel chhuat a tla thla tawp thawm ka hria ka harh chiang ngei mai. Chu thawm chuan ka nu chu ti harh ve a, ka nu chu a tho chhuak a, a va dah tha a, ka mu tha ve leh mai a. Chutiang kan mut that leh hnu minute thum velah chuan a ngai teh bawkin a rawn tla thla leh ta. Ka nu bawk chu a tho chhuak leh a, a va dah tha leh ta. Mahse kei chuan ka lo hlau rilru hle tawh mai a. Ka nu chuan ka hlau tih a hria ni che kang chu. Sazu mai mai nih kha tiin min hnem a, kei pawh chu ka mu tha ve leh mai bawk. Kan mut that hnu rei lo te ah chuan kan thleng ho chu a rawn tla leh ta chuai chuai mai le. Ka u chu tho chhuak vat a, tui hmun lam chu a va pan phei a, a va hau ta hrep mai a. Mihring te zingah hian in awm ve rem tawh lo tih ten a va hau va, a va hau zo chu mut pindan lamah a rawn phei a, a mu tha ve leh mai a, mahse Rei lo te ah ngai teh bawk chuan a lo tla leh ta. Ka nu zawk chu a tho thar a, thleng laiin chaw khawrh sauh sauh va, pawnah va dah pahin i ril a ṭam a nih kha, kha ei ṭeuh la, min rawn ti buai tawh suh tih leh rawn luah mut a rual a. Mak tak maina hnuah chuan eng thawm danglam mah thleng chhunzawm tawh lovin kan muhil thei ta a ni. He thil kan chhungkaw tawn hi hlauhawm lutuk chu ni lo mah se, a mak kan ti em avangin kan tarlang ve hrim hrim a ni e. Naute vak liam, bai, duati, vial zawng te. An in leh an thenawm te in inkarah kal vat a awm a, chulai thil thleng inneituten an sawi chu keipawn an sawi chu ka lo hre ve a, ka rawn tarlang dawn a ni. Zan dar 12 vel a ni a, chhungkaw pa ber chuan pawnah naute tap thawm a hre tlat mai a, a va tho va engmah hmu si lo va, thawm pawh chu reh ta hmak mai bawk si. A beng chhe ri a ni ange tiin a mut san leh ta mai a, mahse mut hnu rei lo te ah chuan naute tap thawm a hre leh ta. A nupui fanaute kaihthawh chuan an hlo a ring bawk si a, thawm chu a ngaithla reng a, Naute tap thawm chiah chiah niin a ngai a, a ngaih chu tha thei thlawt lo va, a va tho leh ta nge nge a ni. A hma ang bawk a ni, thawm chu a reh leh vek mai a, engmah hmu bawk si lo, an thenawm ten naute an neih awm a hre bawk si lo va, mak a ti ta ngei mai le. Inchhunga lut a khumah chuan a mu leh a, a nupui pawh chu a lo harh ve a, mahse engmah hre ve chuang lo va, a hnu lawkah chuan thawm chu a rawn awm leh ta. Chutah chuan an nu pawh chuan a hre ve ta. A hlau khawp mai a, an nupa chuan pawn an va chhuak dun a. An inbul kalvat a naute vak liam chu an va hmu ta a nih chu. Kalvat lamah chuan an va phei a, engmah an hmu lo va, ngaihṭha lo takin an hmu leh ta a ni. Naute chu a rawn ṭap leh ta. An va chhuak leh a, kalvat ah bawk a vak liam leh a, vawi thum lai kalvat ah a vak liam lai chu an va hmu a ni. Tunah chuan an chhungkua hi indang an cheng tawh a, an nupa hian an nupa hian natna hrang hrangin a tlak buak fo thin a ni. Tawnhriat bai Rinpuia Fanai Heng thil te hi ka tawnhriat a ni vek lem lo va, midang sawi ka hriat te pawh tel a, tlem tlem tawi te tein kan tarlang hlawm ang e. Ramhuaiin a beng. Kan khaw tlangval pakhat chu amahin zanah lui a kal a, kurung lui a ni. Chu lui chu sangha pawh a tam tia an sawi thin na a ni a. Len dengin amah chauh chuan a kal ta. Len chu a deng a, a man nual tawh a, haw zai rel te a tum rilru rum rum tawh. A haw hma chuan lungpui zawl tha tak chungah chuan mei a chhem a, chutianga ai lai chuan a hnung lam atang hian hlimthla hian a lo ai ve a nih chu. Chu hlimthla chauh chuan hnung lam atanga meilum a ai ve atang chiah chuan mei chu tuah that chu ngai ngun ta hle mai a. Mei an tuah tha fo chu chu tlangval chuan a ning deuh tawh. A hnunga hlimthla lo ai ve tu hnenah chuan a ninawm, nangman tuah tha ve tawh rawh a ti ta hlawl mai a. Chu ramhuai chuan a lo ngai thei aw zawng lo mai a, chu tlangval chu a beng ta. Chu tlangval huai sen chu hlauhnain a khat ta a, a hmanhmawh em em a, in lam panin rang takin a tlan haw ta. Kurung lui leh khaw inkar a tlan lai hi hmuh malin ka hre lo a ti hial a ni. A hnuah pawh rei tak chhung chu in hnuaiah ringawt pawh amah chauhin luh hi a ngam loh phah a ni.